ole hei tunah hian adar PVC kat lo thleng ta kar thum le ti borvel nga ya chumi hnuah chuan a lo thleng thin a tunah hian cheng samngai in apply theia online atangin chu ke apply a tunah hian a rawn thleng ta a tunah hian honna nei chin dawn ani hong chin dawn ani tiang hian a lo thlenga tiang hian a awm a tha dang dai khawp mai a tha hle ni ole kan hmuh hian tiang hian a awm ani tha em em a